Mizo Tonriat Chen Khate Devitapa Collection Biate Daya Sekitui Hi Ansoi Ve Fova Omtepo a Omanima Anale Kumsang Hi Malam Khatsuan Islungdar Khokon Lai Taka Khian Zana Tlan Tur Vai Ho Trak Lian Pui Pui Hi Anin Nga Khom Dul Trina An Mania Sekitui Vel Tlan Hi An Hlau Trin Ring Lo Mi Ti Taka An Motora Hian Dar Tereute Te Hi An Khai Bor Luya Bata sili paremo chapal chia tiang rengvel dekha an khai tel tre uzel bok an motor glass a emo arem chang lai laya pathian lim antar chuai bok thin ani hetia vai ho in nga khom thin hi andem om hau lo tum khat chu vai driver pakhat hi a handyman nen sau helai mun rang ni an soilama hian an zan tlana islungdar lama tanga kal ni lovin an bungroda let laman ni a Sekitui an thlen khian zanda riat vel ani to ome Sekitui tuikhur an thlen chi a khian an motor chu a thi muka a in soi ngal bura kong chak lama tangin lungin a ron deng zui ngal popa an motor malam glass chu ke in a driver jok chu a luwa taka deng futa ma se lung chu tereute kutzung puitiat lek om hi ani a driver po chuan atira chuan na atilem lo Driver lungina den rual chi khan an motor in soi chu are ngal mak thung an motor po chu anung vele maya an tlan zui ngal wata ma se thui po an tlan man lo driver chu abuai tatlat mai motor po khal hlei thei lo khopina buaya motor chunga chuana u taru aru mai ani ome handyman hlaule mang ang chuan driver chu hlau chungin a thut na lama pot phein motor chu man mo takina khala islungdara in khal thleng shama khuwa an thlen vele pastor in an pan ngala chuta ram huain alulu chil chu ni in pastor chu an hno chua sakta ni khata tang phei kha chuan vai ho chuan zan lama chuan kal lo sham tumin nun phung an siam rem sau to mai ani keini po hi biateram nena in ep chi in leilet kan neya lir thei manga kaldon chuan biate khualu phota chuta tanga kilometer som panga vel tlan ngai alania tum khat chu kapute ne leileta kalkan tuma bike kan manga kapute chuan khalin kan tlan tluang viau mai sekitui khur thlen ma kong koi chua chi a kong chho ul zet om khi akal to chuan in hria anga khilai kong koi kan chuak chi a kong chho kan tlan chi atia khian kan bike chu atlan hlei thei tammi alo number 1 da point atlan ngor hi ani ber mai inra khalpa in kan tlan lui shama tuikhur kan pel chi atia bike chu ron pa ngai thutin kan invor chuak lopa tlema kan accident re pani lau om lutuk phei chu ani lova chhun wang lai takani bok nen amak ve hrim kalo soitel lokani tum khatchu kapuzon nen silchar lama bungro phurin kan tlana khuwa alumbok nen chhun en laia tlan du lovin zan lama kan tlana kon puidai kan thlenga accident na mun kan thleng trepa kan motor light po in an thlan siam chu a chhun phatoa thlan lung heng hian meiche pakhat alo thurenga kan motor enga mu vele rang taka lo tho hluain min lo pharata kapu hi huai takani lem lo motor khal tu jok kan ibok nen mitmeng boinak hian min ron ena min ron ani ti hrethiamin ke chuan tunge moni reng le har satna anei te po ani mai thesin ti in kading ta kapu chuan tukver chu hongin kapi har satna inayem ni I thamo ti ina bia chu nu chuan o hei ka ke ka bil hlo maya kal le ngai na to lo motor dang kalu pharla in min phur du lovin an tlan tlang zel mai boxia ti in alo changa chutia ati ta ka chuan kapu po chuan ani chu mole lo chuang ve mai ta che ti in motor kong khar chu a hong zuya hetia anin biak la hian arem chang e mai ti in kuwa in meizial kalu zu khului lui mai ma se thok le khata kapu chu ron rak thatin motor kong khar in khari bur thomina zui ngal zat bok kapu chuan motor glass up mol pa in man mo to kin tlan ro ati hloka chu vele kan motor chu a in soi ta lai maya enge omzia ka hrelo
ma se motor chu atluk mai ka hlawa kong thlang lam la a oi bok si lira ngi nga ni ka ring ber thla ti lam reng reng ka ngai tu alova man mo takin motor chu ka tinunga ka tlan ta a koi ni thum ve lai kan tlan hu chuan in ngai tu har thutin ehe khanu kha engtin nge ni ta kan tlan san de ania ti in thiam lo zet hian motor chu ka ti ding le a chuta kapu chuan vin that hian mola tlan vadro mishinga ni lo thla ani kha ati ta heu mai chuta kapu chuan vin that hian mola tlan ro mishinga ni lo thla ani kha ati ta heu mai ke chuan enge omzia kalo ti he ho a kapu chuan khatia kongka hong pa leilam ka bi thlak pa khan khanu kelam kha ka juk mu theya ake khan le rap mi alo arim te la kha ishe velo mi motor chunga po anam rum kha a ui thang huwa mani kha kan motor in soi vak po kha ama ti vek kha lom khatia kong khar ka khar nan mak kha lung oi lo te po aniang kan motor kong khar akut pa ni anemina soi ta vak ani kha tlan vatte helai mun hinduam ka tilo ti in se chil nokina soita a kei po chuan motor chu ka tinung le vata ka tlan le mai boka ka hlau lem lova lo omzong po inaron in lan lem lo boka ma se hetiang thil hi ka voi khat ton na ani awangin karon soi ve ani ka ming chu siam ki ma ani a thingtlang khuwa om kan ni aizol lama le khazirin ka om thina kumtop lama Christmas mangin ka ho ve le thin tum khat ka ho chu kan chuan na sumo hi a accident hlau maya driver nen mi paruk kan chuanga keile driver le pitar pakhat chi kan dam chuaka kan accident na lai hi lui nai tak ni in khatia kan accident ta motora lum khan luya kan lum luta li thuk lai taka atla luta midang boral ho po kha liam na lu tu kan nei wang po ni lovin ni khoshelova an omlaya tuya an tla ka wangin tui hak le thochama thi ni in min chan chuak tu te chuan an soya adam chuak ho ke ni ero motora tanga kan invor chuan da ya wangin kan dam kho chuak rama ma se ni khoshelovin kan lo omzui veka kan driver lo har chuak chuan theile theilovin phone mangin kholama a han zual kova min ron chan chuak ta ani ke phei chu kar ni nuwa ka har chuak chau nge heta kan accident na hmuna hian voi khat chi ka kal le a abak chu tun thlengin nupui fanaw ka nei thleng hian ka kal le talo accident kan to atang hian kanun hi angoi riau zela ka taksa adam that nuwa po ina ka tom chota enge moti in kanileng vele mai thin zan khat chu meilum a in tap chaka ngoi reng hian ka thu mai maya kongka anron kik data lo lut ro u ka ti chuan ka thian te an lo ni in chung an lo lut chi atia ka thian te jinga mi rin oma cho chum sual ang maya phok fe mai chuan zo te cha tap chak nung pu ka thu reng in nei lo mo ti in au de lung pa hian ron hoi kwal de ruaya min ron mu ve le chuan in nei ani hi ka mu atar ve to ani hi mole kan khong hlum mai nge a khongai thlak ti pa in ka hnung zanga chuan aron beng ri pop maya euzok pa hian lalrin om na nei lo ma ni khol bom po rok du ini kha ngoi reng khan thuro ti pa chuan ka hnung zang chu ka thei angin ka tuai thuaka midang om ve ho chu an lo nui dar mai ka thian te chu ka bula an lo thu sapa enge mo kan soi neu nu chuan rin oma bok chuan thu tak ang reng deuh hian siama heti ringu ta om hi chu a thalo nupui po i muzo lowang wal senior lungleng an lati sup mayang che ti pa ina nui haka mi te po in har sat na le van duin te chu an to ko vekalom van duai ber anga in ngai tlat chuan nang aya van duai an om chuang nang ma se jing ni chuak mu thei tura dam taka I thole ringot po hi thil lom omania sin ni tina pathian in mal somna chir sen lova avur che hi hrethiam la cheng khat lek po nei zo lo ma la I hlim em thowang ti in min ti thoven tum tak hian ron soya ni ka thian pa soi hi adik lutuk ma se kha accident ta khan khovela ka hmangai ber ni ka hmangai ber
ka dam chan ti hi la ka lo soi thin chuan nun na chan si a ka chan theilo wang le ka bul nai maya fama chana wangin ma ni in huat na le indem na hlirin ka khata nun hin nuam ka ti thlot lovani chuta ka thian te chu ka en kual dan dana naktuk chu kan accident na khazuk fan ka wachak em min kalpui ula a top nan voi khatal to le ka duani chumi hnuwa nun hlui te chu ka vui liam ve ang chu sanga te po kan man pa anga ka ti chuan ka thian te chu an phur na samai ka soile ma mai nan soi zui ngal sap sapa reilo te a lui kal dan tu le kan man ro man dan tur te man ro ken tur nen lam chuan kan rel fel ngal der mai atuk maya lui kal kan rel ta ka chuan ka thian te po chu reileng lovin an ho ta atu ka chuan lui lam panin kan liam ta sang sang kan thian ho hi mi paruk lai kan ni ve a kan kaltum na lui hi lui cheng cheve takani awangin kalpo ahar sa ve viawa lunglian pui pui la atam chu chuan tuiluang adanga lilian pui pui asiama chung lizinga pakhata chuan kan accident na motor ngei po kha atla ni sanga hi chinai le bom mangaman kan tuma kan hrai photanga alilian dewa pianga bom kan vom mai don nia ti in kan ti turang ang chu kan ti zung zunga pathian zara kan man hnem khop mai jinglama luidung hi hrut le ila nimin lama kan man kim tak lo te po kan vai thale ang chu anti tak tlata wangin kan riak zui ta zan kan mu chu kamu hil ve thei mi alo thian te an nar suk lai po chuan kalamu meng renga nun hlui te ngai tu in lunglen na le in chir na in min tuam hlup hlupa chutia ka in ngai tu aneu lai chuan ka minga min ko tu om tlat thian ka hreta bu ka tang chuan ka chuaka kan mei tu te chu ka chom thamol mola chutia mei ka chom that lai tak chuan chiang fek fok hian ka ming nge ya min ko tu an om le tatlat mai tungeni engei du ti thatin ka hoi kwal ruai ruaya engma phei chu ka mulem lo ril ru fim pu ni ila emo mi pa ngai chu ni ila zanlaya luidunga le ngal ka ming nge ya min ko tu an han om tamai chu lo chi a po ka ruat lo ma se kanuna beidon wang te po ani ang ka hlau lem lo thung chuta o chu lo chuak le in min zui ro ti ni mai hian ka hria bu ka lut le watin ka light kala a thom lo chuan ani ka hriat lui nar lam chu ka pan ta ka malama chuan thom chu ka hrerenga ma se mu tur eng ma om lo min ai kai nge moni ka zui ve zel thunga nakin dewa chuan li thuk le lian tak kama mun zol zau nuam tak omna mun hi ka thleng hlol mai chu mun zol lai takami pakhat min hnung chhon zonga lo ding reng hi ka wa hmuwa ka hmu tira chuan ka phu ve zok hial mai chuta ka o ka han thian khar khara tungei ni engei du nangma em ni min ko kha ka ti liam puata muang changa kalam lo hoin a mel kan muchi a chu ka khong ngal vekin ka hria ani theilo ma se ani boxi ka mangai nge kha ani i thian te an har hlo om sia ka hruai sang ta chi ani hi i lo dam thin mo ti pa hian anui ver vera o inui mel mu le chak hian a sin ni tin zan tin hun ka man thin ka ngai lu tuk che ti pa ina lama chuan ka tlan phei buana ka pom ta vong mai atak sa chuan lumna reng a nei lova a hi hian a hit chuak ngoi zo ka ni minung ani to lo ti ka hailo ma se ka hlau ei lova ka ngain ka thlalhel ngoi zok heta tang hian thil pakhat riat chuak ka neya mi i hmangaya chu i hmangai na chu hmangai na dikani phot chuan tharau khovel le minung te khovel in dai dan na bang hian adang zo lowang chea in thliar hranna hek lo ti hi ani chutia ka pum vong lai chuan onem dam ta palo tong chuakin ka lo ngak reng thin si asin helaya hian ka thlara wala tanga voi khatal ka hmu le ma che chu cholok na hmuna ka kal theilo wani ka ngai chia ka thlalhel bok che ka thi na wanga i torna te ka hreve asin in thiam lo to reng su o nangma wang ani lowania ti in ka hnung zanga chuan a chul hewa
kei chuan trap deuh pur chung hian min ngai dam ro o ka chan thei si lo che a ka ti palani min ngai dam ro a ti mol mol mai muang changin ka kwa na kut chu la thla in a kut hit var mai chuan ka biang a domin ka ngai dam che ka hmangai bok che tuna chuan ka zalen ta e ka hmangai dam takin o tha takin nun lo hmang to ang che ka kala hun ta e ti pa in ka hmu ya chuan na ron fo pa ti chuan a tham ral zui ta ni ka thut no ka ring taka avin ka trap ta ru amaya ka a zo vek ni main ka ria boite la kal su min kal san su tin ka awak waka ma se are vung si chutia luidunga patling aw ta ru chu aring bokaniang ka thian ta chuan ka thom hria in min ron zonga min ron hmu hnu po chuan za po ka soi theilo kala trap ngar tho buk lama min hruai pheya thilom zia min zot lai laya ka chang mai theilo hunte aliam ve zela ka hnuk no te po aziom ta tia chuan kan zinga upa ber ramte a chuan engpo ni se mule phot mai tiang u kan vai atlai var ngot thu om su siama imut theilo chuan tu po ma himin kai tho hre su o ati dapa ti chuan kan mu vele ta mut thilero a harani katlai var thaka atu ka po chuan ka din huna that lo e mawangin sanga po man to lovin tuk thuan ei khama kan ho ta ani khuwa kan thlena tangani ni na tlaya chuan ka hmangai thlan tlo in a thlan lung heng chuan ka thu wanga boite ka hmu le theina tur che ani phot chuan hrem hun meu po paltang ka huama sin van rama yom to zo kem ni angel te khi ka zot fo thina sin mangai na ro pui taka tang chuan thon thu ro pui taka lo piang chuak thin an tia keini thon thu ve zong a top ma ina top dan alung chiat thlak mange ka wangai tak che em tharau ngai om ti in tlai ni tla tur chu ka thlir wang mai kum sang ni som pathum vel khani ta in ka ria kanun bul tan na tura ke ka pen tan tum kha fasha son mai ka ni a omna mu mal tur po ka nei lova din munin azir lo e ma wangin poisa tho chu na tur ka zong ve ngat to a ni tina in hlo fa ringot chuan ma so na har e mai ti in barmalama mi sakor han lein mizorama ka chhor thina mizoram hun sanga kal kualin na kan thok thin mi te chuan sakor pu ti in min musit thina ma ni khuwa phei chuan min musit tu an tam thin lutuk tei rolte kan lani bok nen aza thlak thin khop mai ma se a hlok chu a hlok viawa a hun lai ngai tu in keini thiam na nei lem lovin ni khata sing chuang kan lak ni te om ve zeu zewa ka hlim ve thin khop mai thung mi tai ma chu ka in ti hau lo ma se mi then khat hi chuan na tho hre le tho pe lo kan nga lutuka a hnung tol zong in kan changka nga thiam na le fin na chu soilo sum le pai po nei si lo hian kan chapovin kan hoi sang ve ngot thin hi chu in siam that deuh angai ani ran kan chhor lai khan tum khat phei chu po ya chuan mizo tong I thiam ber min han ti mai chu kanui toy te asin kholaya la poite tia min aw lung to kan om zeu thina then khat lain deu so zet thian kan ram chunga sakorin ek tir chuan poisa in choyang ti vel mai maya min aw el tok la bolo kan re theya kan ti lo thei si lo ril ru hi ana vong zel kan rian ho in mu khom na te khan thom na thain bel tur tak ngiel po nei lo waka kal chang kha tam mai kan chu ho te hian ka ke korkong plastic rule te kha aru ka von be trang te kha tamasin o chapal chuat pop bun chungin an hnunga ka tei ve det thin rol thar mai kan ni a ngai zong te kha kan du ve a ka mel du zong ve te po khan min du lo mai ni lovin min thin rik tat zela tum khat phei chu ka du ve deuh mei che pakhat hian kholaya mi pui tam lain nang chu sakor pui nia sakora min phur dona mi ti in a thian te nen min kok me vin min nui so waka mi then khat lo ve ten min nui dur lai ti kha kala shereng thin ma se pathian zara ka tum ka tiru zual sawa rim taka hna thokin sum ka thok chuaka khotla nga le ko thana za omna ka in siama
mi te ang min thate vur lo ma se ka tho chuak nge in ka sa chung kon wom le za tak ka dina ma amin musita min ti riam tu te khan tu na chuan ka mel hria thani an chak to te asin heng zong hi pathian wangani pia lama ka thorim wangani ka ti lo theilo Paul som pahni kan exam don te khan ram nuaya sakor chhor pa in bati eng nuaya ka zira ka pass ve thowasin ka chapo wangin heng hi soi ka nilovania ma se mi then khat nu le pa kara du lam hoi thein an oma chuti chungpo chuan ko mo an bola nu le paril ru anti ha ngoi thin hi zu ka dem ve thlot heng ka chanchin ka hril na chan che uchu kan taimak phot chuan emo kan tumaru phot chuan kong hi om zel ani ti ka soitum na ani e kan peng thuita kan ran chorna kan thil ton pakhat kalo ser veng cheu lo om lutuk phei chu ani lo ran chor hian kho sanga kan kal kual thina zep thu om lo kan bala kan rima chebok chu wangin kan in thla sung thin ema kho chung lam ain ram lama kan riak nem jok thil ton mak deuh kan nei chang po om le zeu thin tum khat chu mai te khu a sakor chhor tumin ka u le kan nau chhor le chhong pakhat nen kan kala kan khu atang hian luidung zo zela kal hian a hnai zo ko wangin luidung zo in kan kalta a chuti chungpo chuan zan thum ngot luidunga kan riak ani mai te kan thlen mani chia a zan thum na zana hian thil mak deuh kan tong ta a mi leile thlama kan riaka zana lo ni chuan ni danga kan tiang thovin kan ran te kan thlung fela cho te kan ei fel nu chuan ti tur dang om chuang heklo kan mu fel chu ani le der mai ma se ka u chuan muta chuak lo mai in kat den tiang u ati chuan kan lo phur phiana bati eng moya chuan kan in deng ta a dar kar chan vevel kan in den nu chuan kan nau hruai chuan ka zuna chuak lo tuk ka wazung lok ti in kan si det nei ve chun chu keng chuakin pon lama pan ngala ma se kan sompo aliam man lowang tia chuan rang lu tuk hian ron tlan lut le a ka u chu ron pot nokin local vatte thlam pia son palian puya ding runa nia laitin ka chhun fuwa alian lu tuk lau thon mel zet hian ron tia ka u nen chuan kan tlan chuak ka wat mai ma se engma kan hu velo chuta ka u chuan I ho mange o ko ngana te reng nen enge momi te ti der mai o a han ti a kan nau hruai chuan ka ti der hleinem cheu solaya thei hai kung buk lui bula sona dinga thei hai kung nen sona in chen vel ti in thlam pia loka thei hai kung buk lui chu a ko ka thei hai kung hi ala pui ting lo ma se a lo bera fit som panga chu atling zanang ka oi lo lu tuk chuan I doi zep lu tukin I musual mai ani chu ti in ka lo khak hlaka chutia ka ti ta ka chuan lom lo ti hriat zet hian ka mu chianga lom ti mukin thlama chuan a lut zui ngal dai mai keini po chu kan lut vele mai boka ngai that lo na po kan nei lem lo keini ai na la naw vele chonga a musual mai tura kan ngai ani kan naw hruai ber chu puana in tuam hlunin amudai mai sia in den po chu cha kom to heklo kan mu taringot kan mu hil trep tia chuan kan riana tham chu ain soi ta lui maya lira nginga ni ringin are vele ngal mai karinga ma se minute khat don chu ain soi ta der mai ngaya thato lo kan naw hruai la chu atrap pur to mai si ka u la chu hetiang lama hi chuan ka naw ani boxi ka inti huai luya tungai ni engei du za ngai ka hantia thlam in soi chu are tamak mai ma se thlam bang chak lam chu ben pop ang mai hian ari popa thlam hual chuan enge mo hi atlan kual fuwa reng boka thoma dim lo em mai le ngal thlam chung em lo lut lo ma se ngai ro athat pha lem lo chutia omringot chu adik don lo mi hring nge thla sang lam pang jok ti po hria ta tha e ti pa in si det chu kala kong khar lam chu ka panta
kong khar ka hon rual chi a chuan thawm chu a re maka thlam chu ka kal hual veka thlam le a che vel te chu ka light ken chuan ka chhun kual vek bok ma se tu ma ka hmulo chuta ke chuan tu po ni la ka hlau lo che a min ti thai tum kha simang che ka han ti that thata reife ka din nuwa po thom dang om ka hriat tak lova chuan thlama lu tumin ka in hera ka in her chi atia chuan ka beng bul se ta hian engemaw hian min ron thok khum ta su mai le keipo ka mur chuak ngal vek ranglu tukin ka hoile ta ma se angai te in engma ka hmule chuang lo chuta in herle ngatin kalkatum chi atia chuan thachak tak mai hian min ron nam pop maya ka tre thota ehe ipoi ka soipo ani lo heti taka mi ti ni lo in lan ro in nuai mi ilani mai lom ka hanti that thata in pe tak hian ka lo ding kak deuh ha mai ma se ka be seilo devin chu tia ka din reng lai chuan thlam chunga tangin au thom ka hre ta thut maya kan nau huai chu ring taka avin ka du lo ka hlau ti ina au tur mai ka tlan lut ngal vata ka u chuan lo pom betin alo ku bet tlata enge mom ziale ka hanti chuan ka u chuan khatia I awak rual chi a khan kan pahnih hian enge ti po hriat lo hian min ron bo rual thota ke chu ka tal chuak wata hei ani ero atal chuak mai theisi lova ama bo bet tu chu ka watlo popa ka tlo rual khan abo ngal maka abak chu iron huang kha ni mai ati chuan ka thina rim ngang mai ma se ti theite waka om si lova ti ringot thi chuan adik don lo tong trai rual mai te ang u tong trai na zong an hlau ve khopang ka ti a ti chuan tong trai rual na chu kan nei ta a mak takin engma kan tong zui ta lovani tong trai na hi zong thil alo ti thei ngot mai